Tunah hian tun maiah khan motor lo kal ten sawlai piah lawkah sawn ah engemaw hmuh an nei a hriat an nei a thawm hriat an nei an ding a ih hei tunah min hrilh a kan kal nghal dawn a hei Sangte a tlawm ngai hlauh a ih medical driver Sangte an mi hruai dawn a scooty in ih hetiang hi a rang lama enge ni emergency thil a ngaihna kan nei ve deuh a. Kan han pan nghal dawn a enge tunah hian hmuh theih ten a lo awm ang em enge thawm te pawh hriat theih ten a lo awm ang em tih kha umm kan han enge tunah hian kan han pan mek dawn a ih kan han tlan aw an han kan hre chiah kan han pan nghal dawn a ih. A mak ve khawp mai kha hlau hlawpin an lo thleng a ih a sawi pawh an sawi tha thei lo va ah saw lai piah te a ni kawng thlangah in a nia ih quarter hlui ih tak tak a awm a an tia kan han phei dawn a. Keini kan khua tourist lot te hi ni mai lo maw kan tia ah a chiah a hre lo a umm an rawn tlan phei nghal dawn a khaw piah te a ni e a tia an hlau ang reng a sawi pawh an sawi tha thei lo va a rawn phei dawn a nia a mak thin khawp mai tiang hi nge thil. Awm thei tawh tura kan ngaih loh a nia erawh chu hemi thleng thleng a sawi lo thin hi ih a mak ve kan ti a tunah pawh nge kan fiah dawn a nia fiah hi ih a chawh ve tlat a. Kha tuna mite khan palian pui mai dum reh run mai ih kan hmu an ti tlat mai a kan motor hi a thi thut an ti a ih kan han tlan leh tur hi a ri em em a kan tlan hlih thei lo va mahse. Number one in kan tlan a ah thui lutuk kan tlan hma hian ah eng nge ni mit a mit mim lak ang mai hian a feng leh ruai mai a piah lawkah chuan kan pangngai in kan tlan leh thei ang tih a mak khawp thin mai tiang hi a nge hei tun hma phei chuan zep thu a cheng lo a khan an sawi bawl bawl ang a hei. Helai hmunah hian ih hei kawng thlangah te hian phul rua kawng sirah hian a awm a kur delh delh a eng nge thla lo uai te hian hmu thin a ni lai hmunah hian umm thla thla lo uai thin hian hmu thin a ni ih chu chu a tak tak a ni an sawi thin a hei. Ih mipui tuikhur painar tuikhur piah lawk bawng tui lui piah lawk a ni a an hlau em em thin a mahse hei a thianpa hi huai sen khawp mai a he an sawi an sawi na zawng zawng chu kan fiah ang zanin ah kan fiah ang a ti tlat mai a ih khan an pan char char a a piah lawkah sawn kawng thangah in a awm a an tia. Kha bazar a kan lo chhut mai mai kan len khawthawng laiin ih mikhual motor lo ding a awm a an hlau hlawp khawp mai a he kan va tlan nghal ang e ih eng nge ni hmuh te kan duh zawk alawm keini chuan hmuh theih a awm te chuan ih chu chu kan duh ber alawm kan tia. Ngaihṭhen pa in min hruai a ni hi uaisen ṭhin khawp mai a ih keimah pawh ka ngam lohna pawh hian ka ngam vak lohna pawh hian ka lang heti tlat mai a ih a uaisen mai bakah ka channel hlawhtlin hi a duh ve avangin ih awle awle an sawina lai tak chu hei kan han thleng tawh a a va mak ve bawkin hei ngatinge. Hei a va keh hei kan han chhuk ang aw. A va keh nasa ve bawk ve hei. Mihring tih chu a va ang lo ve. Mihring ina an suasam chu va ang lo ve deuhin e lam mi phei chu a par in par chuk khawp alawm eee hei a mak khawp mai hei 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 lai te hi hei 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 a a par in par chuk. Khawpin a bang vel te pawh awm a ni hei tile vel te aaa a rap thlak ve reng mai a zep thu awm lo enge kan tih turah mi hian an ngai ve tlat mai a hei motor lo tlan lo tlan a kan tih turah mi hian an ngai ve tlat a min hrilh zel bawk si a. Ih kan huaisen vang pawh ni lovin min hrilh takah chuan nge ni kan fans te an ni ve a va ti teh u a va kal teh u a an tih tawh chuan ih han kal loh kha tih chi bik lo va amaherawh chu nuam chu kan ti chiah bik thin lo tiang hi ih thil va tawn nuam chiah chu a ni lo amaherawh chu hei. Aw kha ramhuaina khuang benna hmun an tih a mak khawp mai ramhuaina khuang benna hmun te a lo nei a chu chu ih mi an hrilh leh tlat mai a ih chu chu hei kan han thleng a ih aa en reh reh hian teh u. A rap thlak em mai hei in bang a sual sam dan hian teh u hei ih kan han thleng a ramhuai khuang ben na an tih a va mak reng chutiang te pawh chu a lo awm a ni awm a aaa a pui hle mai. Eee hei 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 min hrilh a siam pawn ramhuai khuang benna chu helai hmunah ngei mai hian an tia a hrian lo awm tawh a ni awm e a mak hle mai a pui teuh teuh hei tunah hian zan dar 12 atanga dar khat inkar chu a ni tawh e. A pui hle mai ramhuai khuang benna han tih chu umm hei kan eng kan chhun ta thian eng theng ber kan chhun a tunah hian lu in lan sela kan va duh ve i lo la cham phang a i lo la helai hmun hi i lo la chhuahsan lova i lo la awm reng a nih chuan tunah hian hei nangmah. Hi i hmuh chian che kan duh a, helaia ramhuai khuang beng thin an tih chu eh lo lang rawh le. Hei tunah hian kan lo fiah eh lo hmuh chian che kan duh a, hriat chian che kan duh a, lo lo lang ve la kan va duh ve. Hei hriat chian che kan duh a ni. Ramhuai khuang beng thin te ilo awm a ni awm a, a mak em ai. Hei motor a lo tlan leh a, motor lo tlan lo tlan vang hi mi in in lar hreh deuh a. Aw hei kan in peih e, kan chah kan nghak reng che ania i nih phung tur i i lo in lar dan thin leh i lo chet dan thin chuan lo che rawh le. Lo che rawh le. Kan hlau miah lo che ania nangmah i hriat chian hi kan duh ber a ni. Eee eng thil nge ni a helai hmunah chu i awm ngei a ni maw eng thil nge ni a le a nangmah khan in lan rawh le eng thil nge ni a a awm chu i awm ngei a ni maw. Lo in lan rawh le. Eee Khatiang mai mai chuan tih thaih chi kan ni lovang. Hetiang hi chu e kan hlau ve miah lo nia khatiang thil kha chu hei thian pahnih pathum lai kan nia kan hlau miah lo nia engpawh hmachhawn ngam turin kan lo kal a. Khatianga thawm ah leh khatianga tihbai awm zawk ah chuan lo in lan tum lo mai rawh tum lo mai rawh u eh eh hei kan motor a ri reng motor ri reng chungin ka tih khan in lo che ngam a nia in duh chuan nangmahni lo chhuak ru le lo chhuak ru le mai mai. Kan hlau lo reng reng chu tikha umm hei kan motor pawh kan ti ri e ah in duang chuan lo in lan rul e. Aw hei ih helai hmunah lo hian ramhuai khuang ben nan tih a awm leh a chu chu kan fiah leh dawn a ni aw tunah i lo inlan ngam lo i lo inlan ngam ngam lo a nih chuan awle kan kalsan phawt ang che kan kalsan phawt ang che u.